Thlir tu te chebele vekule ole tun truma chuan kumin kumsang ni som ni pangan ti chua fate ti chu kan thlir ho vele donani fate chu agency pakhata thok ania an thona mingte address te chu hriatani ngailo chitan ho tu chuan fate chu thu alo hril meka a thu hril chu fate chuan hre chuakin an ho tu paina a hril na lam pan chuan fate chu ha kalta ne razale anaute mi zan hi zet mai chuan ani chu an lo ngaka ti chuan malam chu panta in chuwa chuan lutin kongkhar chu ha kal ngala pakhat chuan ani chu alo muka midang te chuan fiam thu thona an mangzui mase fate chu mi mai ani haulo mai बन जाएगी chu ho athazo nuwa chuan pindan da kalatuma mase bomron puakin fate chu leya chuan atluta der maine thlakhat kalta lo langin panjapa ko pakhat muga ko chu halo langa chu khuwa chuan fate chu chengin tunai hian bo mute siam na hmuna supervisor angin na thok mekani ani chumi pa ngayang maya lang ania mase ani na dik takle atun manun te chu khuami te chuan an hrelo hle chu khuwa chuan fate baka midang te chu hlimle thlamu takin an khosa an hnuai thok te laka chuan fate chu angil nei hlea an nu puite dam doi tur te chu apeve hial thrina ni nikhat chu an hatok zinga mi sandu fa te chu sikudan kallova engwange tia zo chuan fian pek thelo wangani thu chu na pangte chuan fate chu han lo hril chu khuwa chuan tu tenamo lon ron ofara chung lon la tu te chu han buma apung chu aletin nanti pung thin chuta aboi pui tunu ber chu an khuami nimrati chu nia ani chuan engma hrachiang silowa lon boi pui tu te chuan an tho pui si a chuan engkim chu tladona ni ti nimrati chuan a reng lo sandu chuan nimratin hena thil thlendan chu ron hrila tuna chuan ama chau chu ron kala maset lailama chuan an khopum pui chuan chuin bumna chu an hre chuak ngeyang tin nimrati chu hril chumi hnuwa chuan nimrati chu basa chuangin mechi pakhat chuan lon ma mi an bum chung chang chu ron soi chuaka nimrati po chuan athurual puya vaina tur mai thei ti telo soive nimrati chu haril ruwa ha hle putar pakhat hi lo langin chupa nena chuan meche pakhat chuan khusia ethical hacker group ho chu an tha mang vek don thu soya aladam om chun chu tuna chu naron hruai ti soibok chu putar chuan thingpui le a me eipa chuan abula chuan an mi man chu ha thut puya khusi sarma le atho puite chuan an system chu an hack nin chu pa chu na soi phubalak na tan aladam om chun chu electric chuan soka chuti an sok lai chu social media an live zuya m2 po an nga hle chu mi te chuan ti top turin an yen loma ma se chu pa chuan anun ron chu chua zui zelin chu pa chu athi thleng karen mang chuan a sok ta nei chanchin tharlama chuan mi puite chu cyber criminal so laka film khur turin warning an lo pe chuka chung thil te po chu nimrat chuan lo mu vein a tho puite chu wabeta ani chuan delia ron muturin antia nimrat chu delia kaltur chuan in buat sai rutani anu mena chuan enge ti tu roman te ne em ti na zota anu chuan apa ngai angani don thu a hril chuan anu mena chuan deli kal chu harli ruk thu a soitani anu chuan ador chung chang ringa chungai tu lo tura tia azir lai te po chu ngai tu ove to turina ti a chome sim chu fate chuan a eve du la don ti a hriata wangin fate petur chuan nimrati chu kalta nimrati le fate te chu in then noma om mania fate chu amai na parola chuwang chuan nimrati te po chuan chome an suave vo thrina ni thila pek zo chuan nimrat chuan fate nena chuan mi thate chunga hian thil thalo wa thleng ve thrinem tina zota nimrat chuan kalle mai tum chuan fate chuan audinga pathian chuan ami te chu an harsat ber lai point akal san ngai lo ti na chang ta ne an khuwa thil thleng chu fate chuan lo hravein aril ru chu a ha ve hle maya atu zing ko lo war chuan an ha thok te zinga pakhat chu alon puk arul thei bok silo wang le an thalak te cyber mafia hoin
mi pui mu thei tura an tlang zar ta ka wang chuan aruru halu tuk chu ain ok hlum taringot maya chudien ok hlum ta chu fate tele na thok tu dang te chuan an buai pui ngal lui mai thil thleng te chu nimrati po kha na lo mu ve a ani chuan sual na anei lo ma se a thil ti wang ani ti chu a hria ain thiam lo we me mani Julai muna tranga nimrati in sa seng po chu fate chuan a hmua a en zui renga ma se zui ro chu tum chuang lo chuit lai chuan fate chu a in tranga ron chu lai chuan police thoma hria anau sandu khan a in ti hlum ma lekha azia nimrati chu azia telawangin police te chuan an ron zong alo ni police te chuan lo na buai puya wangin nimrati chu man an ron tuma anu hmena chu na ron zong anu chuan a fanu nei chun chu police te an man mayang ti hlawa eng ti malak tur nge ti a hrebik silo fate chu tran pui turin angena fate po chuan ti thei anei big lo thil thlen dan te chu fate chu na han chui chho ve tranta nimrat chuan apps mangin lo na la chu thuan hria chuan midang te chuan lon lak ve an dua nimrat te chu misual te agent ang chu rom ta ani katlang chuan mi pui te chuan lon chu han lata chur chur mai nei nimrat chu delia athil ti sual te siam thaturin akala Masen nuero chu akal na chi na hril lo ti te chu fate chu na hret chota chu misul te chuan kispe apps an ti mai mang chuan an phone chu an thunun vek maya poisa an pek thelo chuan fire an zia lut ang te na nin soya lon la tu te chu an vouta thin ani chu mi te chuan khuwa mi te chunga chuan chiat na han thlen na sa hle mai chu fate po chu na hreya delia chuan nimrati jong tur chu na kalta Ti chuan fate chuan nimrati jong tur chuan New Delhi chu thlengin New Delhi chu hafang kualta nimrati su nu te chu a chui kuala ami phone hun ho te chu biak kuala tuma Delhi a chuan ain khal kual na sa hle mai hotel a chuan thlengin hotel la tang chuan nimrati nu hne na chan chin chu a hril reng boka chutia nimrati a zon ta ka chuan meche pakhat chuan nimrati izong ani chuan khoya emo in muang ngaron ti ta ni in mu na tur mun avatlen chuan nula mel thatak mai nen hian anin muta fatev mi va mu chu khushi sharma hania hekar nin ani chuan nimrati chu puya tuma chada tilti sulta chu tarlan an tumani ani chuan thunai tu te po atan rual puya chu chada chuan nimrati chu ha kolti an hrechiang nimrati thriloketa chuan camera an kama chumi mang chuan chada kuta chuan nimrati chu atlulu to ni ti khushi chuan faten hena chu na hril nimrati din mun chu a him lo ti fate chu hril boka movie theater rausan to a chada chuan office anei thu faten hena chu na hril bok khushi ne ranin mu nuwa chuan fate chu chada mutur chu na kalta movie theater bula chuan fate chu lo omin chada le naute ho po chu haron thlengda office chunga chuan an mi roi tam tak chuan midang an lo bum meka in chunga chuan fate po chu ron lut vein kong khara kal ngal mak mai Sada hena chun fate chuan nimrati zon thu chu ha hrilta an khuwa tanga ron kalani thu soin khoya ngeom chada chu zo zui chada chuan nimrati chu an hnuai thok chu ni ngei thu soin tute ma chu a hriat chian lo thu a soya an hnuai am heche tam takan thok ti soin chu ho zong zong omna chu a hriat big lo thu in fate chu lo changa chulai hmuna tanga chuak tur chuan tin aveng tute po chu hanin raring hlaiwai Faten hena chuan lungai lo turatin aron let vele mayang hatia tukin jinglama kalu nuam lo dewa midang merchiat lo biak po hi ka chak lem lo kalu nuam lo e mai min chu san ro tin chuk turin fate chu ti fate chun dam doi chu pein hei hiluna dam doi ania ela zia ka ring ati zuya chada chu thin rim le tunga I biak ki hrelo em ni helai mun rang hian chu ro tin anau te chu the chuk turin thu a pe zuya Fate po chu kong khar lam pan chu na kala chada nau te chu ran zui ngala ma se chuk ta mai lo chuan fate chun kong khar chu a khar ta mak maya akal zui Silaya ka tum tu chada chu chem tai na voma anau te ho tha nuwa chun fate chun chada chu va panta nimrat chu lo honga nangero chu lai yan thi nan pudon se ni ati amit mang chuan a phone lok chu a honga chada file te chu ala ruwa
chung thila ti zo nuwa chuan chada office chu fate chu na chu san zui ta ni reivak lowa police depot chuan tual thar mun chu han ron thlenga an nu chu han ron chuya ma se fate chuan engma nu chialo police te chuan misua satli thil ti ani lo ti chuan hre thiam ngal maya professional killer dik tak thil ti ni nan ngai ni chuti lai chu misual hotu pa ber raza chuan chada thi thu chu halo hrewe towa chada chu hadan chu mi trangkai takani si anauli chu sati prakasa nena vakala chada tual thi na chungchang chu hrechiang tu rin na tira lipo chu Chinese minin rang takin na kalzui ve mai Raja Secretary chuan SCP bisuas mangin thil thlendan an hreto ti Raja nena chu na ron shrila Police te chuan CCTV footage te chu han lo en kul mai kani Sinchurin thlakin Sati Prakash chu ain lama chu na ron thlenga li le naw chu na ina chu na lo ngak Sati Prakash ron du chu li chu na lo hau shrep shrep maya an mani wanga chu tiang in ro pui tak nei the ani thu te chu ha lo shril halaka chun Raja chu thin rim hle ni omin li chu na soya chu tia hau pa chuan li chuan chopstick in chau chu a thaile ta Sati Prakash chuan a chopstick chu a han lak saka ka phang thiam ve mi lo ti pa chuan li chu a ngoa chu na chun saka chopstick mang chuan li chu that zui ta ni li anau chu na lo en ka ho ringota li a than hu chuan a kit chu ha va pan phea a hna chuan avar hi pen lu the ni chuan helai tang hi ni chuk theyang hati li anau chu a zam mel le mai a zame ma wang chuan li anau chuan bot lung var chu a ten lu zo talova sinchurin thlak le in SCP bisuas le naw pakhat chuan fate chu han lo en thla fate chuan an en thla ti hrengreng ka thla khala reng du su hawati SCP bisuas le naw te po chuan thilom dan chu hrein fate chu thingpui in pui tur chuan an vazom pheita ni chuta chuan SCP bisuas camera ma fate chu in posta SCP chuan karon muchuk te chu makiti VOM matia fate chuan makti lowe khopuya hian CCTV sanghazariat chung zetawma heng lai nai hian pahnih pathum velom bok mi mu chuan a hmun po soti lai thing pui bu dor camera transona ni ti ka hria lo ti zek mai SCP chuan engti turin nge helai hian ron kal hati chuan fate chuan kan khuwa mi nim rati bowa chumi zong tur chuan karon kalani ti chuan SCP te chuan helai chu mun zau takania daliang khopui zawa mi pakhat jon chu thil har sat takania ngan lo ti anni chuan lin namai tur evidence an nei thatok lova chuwang chuan fate chuan in phal line ka kalange hatia chulai tang chuan a kalsona sawan khoi chu hawaleya aboma tang chuan a chu ngal mak mai akal don chuan SCP hena chuan changkan ro kha lungthalo ta na thalo ania haronti SCP chu a hre chian mel hle sinjurin thlalein Raja le Sati Prakash te chu hanin bia Sati Prakash nena chuan Raja chuan in hena li karon tira alaron le thlat lo maya ti chuan Sati Prakash chuan abo aniang haloti Raja chuan khusi Sharma le chada tha na in nam noi ne kan rin kha anin huwa tunge nia khoi tanga local nge ni lova zong te tin Sati Prakash chu thuwa pezuya Sati Prakash chuan anaw te ho hena chuan fate chu zong turin atia a chanchin te po chu han ngai ven zui ngal ta ne Sati Prakash anaw te chuan fate chu chuin engma record duom lo halo nei silova chuwang chuan fate chu mi pa ngai mai ni nan hria chada thina chuan ai nam noi lo ni nan ngai ani mase fate chu en zui turin Sati Prakash chuan anaw te chu ati thowa ti chuan Sati Prakash anaw te chu fate a be tur chuan a hotel thlenna chuan vakalta Sati Prakash bula chuan SCP bisuas bokhaum vea misual ten an tang rual tin ani misual te chu in chunga chuan nomin in chunga an chevel chu fate chuan hlataka trangin alo en thlareng maya a in banga chuan camera lo da reng mai hi lo ni chulai tranga kalbo chan chu engdang nilovin khusi Sharma chuan aron hriat tirwa ngalonia khusi nen chuan pona chuan dingin lasi te hanai dun vel khusi Sharma chuan Punjab atangin bong hute sim na thok thin chu Delhi aron kala Delhi a chadale athurol puite chu ti lumani hei eng ti thlenge engei ti thin reng ti na zota ma se fate chuan tira chuna hril mai lo khusi nena chun fate chuna thil ti thin chu hril ta a kumeng azar liam ta khan agency pakhat nuai thokin San Francisco a kala misual ho nena tranga sarkar thuruk la chuk tura ti ani chuan back lian tat ngai chu ha khai phea misual ho nena wa thlen chuan abom ken chu mu tira chubom chu apu kani chuan
chung lai vela thilom zong zong chu a chem hnum vek thei don ti a soya minili chau hunan nei ti soi zui bok an ho tu pa chuan anau pakhat chu flash drive la tur chuan a tir zui ve ngal mai thingpui in siam pa chuan fate chuan chu ho hena chuan thon thu a hrila thilnung tam tak hian an ni na dik tak chu an ban san hlei thei lo ti hrilin an ni po chuan an ni na dik tak chu an ban san hlei thei don lo ti te hrila misual pa chuan a bongken chu khai chu wat turin a lo ti ve thung cheta fate po chuan a bongken chu a khai pheya nakina chuan tui fin riata chuan a vor lut ta ne relo te a bom chu puakin tui chu per sung sunga fate chu malam panina kal zel a coffee in pakhan fate chuan bom malo kam ru reng maya misual ho bola chuan ada chuta fate chu kara chun bom chu puak ta ne chu thil chu fate chuan ami sonun hu ber to tura angaya ma se ani don lo ta ni in ngai le thung si a chan po nimrati zon chuale chung lon manga mi bum thin te ti hlum phiar chu a thil tum tur le ami son lian tak tur ani don si chumi nuwa chuan fate chu khusi na chuan kalveta khusi chuan fate hena chuan a thil hriat ang te chu ha hrila nimrati an bum dan te po chu ha hril ve bok chumi nuwa chuan khusi chuan an che dan te chu ha hrila khusi chu hacker nin chada te raja te ho system tam tak lo heka an thuruk tam tak lo hretu ania chuwang chuan raja te po chuan khusi chu manan du hle ani khusi chuan a pin dan thuruk chu faten hena chuna en tira a chunga chuan thuin computer chu khoi zui cyber crime wanga mitam takin an torna da chu han pan hi chuan soiduna nimrati ang chuan chan tu fate ang chu nei vexela chu chung cyber crime ho chu an ral ti mai tur chumi nuwa chuan khusi chuan a mutna tu aron sim saka aina chuan fate chu ariek ve mai don ani khusi mut nuwa po chuan fate chuan ama chuan na thok mola chumi zan chuan amu manglo ni in khusi chuan a hria fate chuan internet khovela kan chen to mi ho wangin keini ho phone mangpa ngai te po hi intelligence agency le midang dang hacker te chuan an du chuan min thlir reng the ni ti chu a hre chianga phone security thatak tak chu nei maila heng kaltlang hian mi tuemo chuan min en reng thei ni nangaya chu cyber crime ho ti top tur chuan fate chuan india ra batanga rungota na tho chu theilo ni nangaya ti chuan UAE lama chuan a kalta ni fate chu UAE a thlen chuan kartam takin an lo moka reivak lawa chuan an agency ya an ho tu pa hna chuan an hroi thleng ta chu pa chuan fate chu alo lom thiam hle fate chu amu to lo tura alo in ngaya operation an nei hun ber khana boral ni na lo ngai mana ma se mule chu makati lo thu fate chu lo shril chu the thingpui te na rin kom nu chuan fate chuan sati prakash chu a hriat lo chu pa chu zota ani chuan engtin nge in kungkai ti na zot let chumi nuwa chuan an ho tu pa chuan fate ne na chuan sati prakash le raja te ni na chu haron hrilta sati prakash chu Chinese cyber mafia nen anin thlun zom ti soin raja chu an ho tu pa berani thu a soiboka raja chu an agency ya polo thok to thin ti soin raja chu an fate chu tha tum ti a soiboka atha ma chu chol haw lawang ti an ho tu pa chuan fate hena chuan a hrilani chuwang chuan film khur turin a ti zuibok chumin hnuwa chuan long chu zola chuan an ti tia nimrati chu chang te chu soin fate chu kal turin chu pa chuan a ti ta anau te chuan chu pa hena chuan fate chu tran pui donem hati chuan ani chuan tran pui na dilin a local lo phalna haron dil mai zo kani hati sinchurin thlalein sati prakash chuan aina chuan thila lo emeka anau te lo hau nuwa chuan anau pakhat beng chu thlenga chuan fate chuan aron da tamai anau te chu fate chuan aron that vek mai lo nia fate chuan sati prakash nena chuan a chanchin chu ha hril ta anau panlai train sati prakash chu lekha thiam thei takania mase apa chu misoi sakhrat takani wangin sati prakash chuan kumnau pangtein apa chu karen mangin asok hlumani chung thil chu thon thuangin a hrila anun na chu akuta om ti sati prakash chu ha hril zuibok a en tirnan rala tangin sniper silai chuan a thil ken lai chu ka ke saka asum dona chu ni khat thil thu ati top turin sati prakash chu tia atilawani chuan athi mai tur thu a hril bokani chada pokha warning a pek thu le azom lo wanga atha tak thu chu ha hril mak mai boka
te chuan Satya Prakash chu fate chuan akal san ta ni chumi nuwa chuan Satya Prakash chu nimrati bola chu naron kala fate ne na anin kung kai na chung chang te chu zo ta nimrati chuan miril ru thatak mania ani chuan angai dam thei zelang che ngai dam nanga takani nakina chuan alaka hian thu phaila choi ngai ang hati chuan Satya Prakash chuan karla ula thu phawa choi teu hatita khusi in chu misul te chuan lo shevek to lo nia khusi na chu na ron zong ta ni Sir, ठीक without sugar. Chuti lai chuan raja le secretary chuan ko mo an lo la bol chun som zela bank savat te chu ti buin account makta duai zariat som ni zet mai chu an lo ti ching pena khosang ruk zaruk zet chu ti buin chung khuwa poisa om jong jong chu an ni chun an nei vek thei mai do na ni chuta an na chu hanin pe zon huwa chuan Satya Prakash chuan enter chu ha met zewa ti chuan mi puitam tak account na poisa te chu an account na chu na in transfer tam mi mai chutianga an poisa te bank a him tak lawa chuan mi puite chuan nor te huai hotin khopuya chuan buena ha chu ta nuai maya chung thil thleng chu khusi le fate po chu lo hrewe toin bank dang te po an ni chuan an bitum le ngei do ni nan shria thil thleng chu poyam ti in an thinarim tak zeta dan ngei chu han tum ta ni chuti lain raza le naute ho chuan man lo lave boka fate singa thalak chu siam dang lamin chung thil zong zonga mo phurtu ani thu chu han soitira fate sing chuan in thei chuan min ron man ta cheu tin sarkar chu chau zui boka te chuan chanchin Thar lama te puan nin fate sing chu misual tak angina thangta a video an siam chopani ti midam takin hresilo fate sing le khusi te chu police te chu ran zongta chuti line misual te po chu lo enroll ve bokin fate chu thap turati ani bok Delhi ko pui lailia chuan fate le khusi chu police te chu ran zui ta ni अंजाम दिया है पुलिस और खुशी का कुछ पता चला मिल गए दोनों nakina chun fate sing le khusi te chu antlan chuk theita an thian te hekar ho na chuan watlengin chulai chu antan chuan mun hi mom chuna ni mai a hekar thian te bula a po chuan Satya Prakash le SCP biswas te chuan an la zui tareng zel maya anni chuan chuminia chuan atan son bot sai sak don tian ron ril anni ron peka chuan lut turin antia fate chuan a thian te chu lut tura hanti ta ka chuan internet lama nimrati anti hlum lai chu live an lo tumani nimrati chu amma he karanti thindanang bok khan current manga sok hluman tuma chungthil chu Satya Prakash ro man na fekani amma point ani chuan apa e na wok thina wangin apa chu karenina man hlum tir to a chuwang chuan karena mi man hlum tir chu a chin dan than pa nga yani fate chuan awm na chu chui turin midang chu nge na chuti line nimrati chu karen chuan an sok tran ta internet lama po chuan live in lo pe chuka mase Satya Prakash te chuan an location chu engtin ma midang hriat thei turin an puang zar du silo hekar ho po chuan an location chu han chui chuak theilowa chuti line nimrat an tilhum live video chu en tuan lo tam tul mai nimrati chu athi meka fate chuan ti thei anei der silo Appears serving that book Banaya. I don't know how he's doing this. इसी पब्लिक के लिए लड़ाई करता है
लिख दी किस्मत रब ने क्या लिख दी रोना तक रब ने Chutianga rirun takahunan manzo nuwa chuan fatele khusite chuan ti theidang an nei lawani ti hriin SCP biswa sabulakal chu han tumta fate chu in chunga chuan lutin SCP biswas chu hawa soi sata hrep mai ni Akut vevea perkan ken lutaka chuan SCP biswas chuan andu ta chu hrilta a laptop te po chu ha hon tir ta vek mai SCP laptop atang chuan sati prakasom na chu anni chuan a hret heita po chu na kap lumbok sati prakasom na huna chuan vakalin fate chuan vengtu chu ati lumzo nuin sniper silai chu khusi hena chuan a entira he silai manghian nangin min lo veng do nia a chunga son ka valuta nge halotia khusi chuan silai lamhan ngai lo wangin a hupur hlemai mase fate chuan chubak chuti theidang an nei lo tir sil boxi khusi chuan sniper silai lian fe mai chu halek ko veta chuta fate chuin chunga lutin khusi chuan sniper silai chu ha han kapa asok hok chu nat ema wangena laptop mai fate teloin belai chun khusi chuan visual ho computer chu hekatuma chuti lo boy puilai chun Satya Prakash le nau pakhat chuan khusi chun ron mantani khusi chu Satya Prakash chuan electric manga sok lum chu tum leta chuti lain alam pan chun fate chu ron kal ve mek si fate chu ron kal zelin Satya Prakash chun lo ka pa ma se ka fulo lau chuta fate chu ran ni chu bei zui ngal nakina chuan Satya Prakash te chu leya chuan letin khusi chu fate chu na ron chan chuk ta Satya Prakash le le reng mai chu thutlenga chun thutirin fate le khusi te chuan karen mang chuan sok veta an sok lai chu internet lama chuan an live ve boka raja te po chuan an lo mu ve reng mai mipui en tu tam tak mu lain Satya Prakash chu karen chuan man hlum veta ni chumin huwa chuan film tir lama kan mu fate le misul tam takin beina chu haron lang lea
veng tu tam tak tha zo nuwa chuan fate chu raza om na chu naron kalta a secretary biruk tum chu fate chu na ka plumbok raja chuan fate tenen chuan agency nanga om mani thu chu hasia an agency atanga aban tak chante po asia an agency atanga aban tak than po chu ha soiboka tuna chuan thupek dong tu nilowa thupek petu ani tak tu te soi athil ti chu thil dik lo to pani bik lo ti te ha soya mi puita chuan an du thlan na mangin poisa an investa chuwang chuan anun na an chan ta nin raja chuan a soi mi mai raja hena chuan fate chuan I thil ti chan lai thil ti dan ta chu poimo lo helai hian isual na thung ru turin karon kalani ti in fate chuan raja chu ha kap lum zuita chumin hu chuan fate le khusi te chuin muin anin thla don ta fate le khusi te chu an loin ngai na man hle mai in kalsan chu an har sat leya anin thla nuwa chuan fate chuan khusi churan pan le in abong mute siamna factory a chuan puitua mamo don thu awasila chulai chuan dam chunga puiturin na wangena khusi po chuan lorem tin fate chu khusi chuan an khulama chuan a zui ho don ta ni ti chuan movie chu lo top ta litute koshan le khotlang hi ke ni chuan kan ngai poimo vaklo po ani thei amero chu kan thi nuwa kan chungte anril ru anat lutuk lo nan kanun dan iuluk sham shamang to kleng lo thir zo vai kaloma lo dam lo hrisel ula film danen mule thui kan tum donia